video masalama kan shooting ti dan te kan zir to helaya kan zirlaya sorting le renumber customize list multi level list te kan zir to tun tu mahen watermark document insert dan document dalu dan kan zir to na le ke mani na kan duang watermark text mo thala ke mo te dalu dan kan soi do na ni chen masaberin Microsoft Word kan hong le nga Microsoft Word thì ta hiện kan huang hi headline lang sung hi start menu kan ti me headline lang tur hian ada theya tuna hin ka da lo ma kha chon ka da sa ma se ka remove a chu chu da dan he karon tar lang jeu don bo kan headline start menu Microsoft Word 2016 MOR 2007 pon se khatia kan da du chon headline all programs a hian 2007 bela chun tiang lai Microsoft Office ti oma Windows 10 a po hen om thowa chuan hei Windows 7 ka manga ta hin kan hmong Word chu ta kan nei hi kan right click nga chuan pin to start menu kan tia chuan start menu a kan lo to lo ni hei kan hmong hen start menu hei du chuan hei mouse in ka ko ka mouse ka mit renga left mouse button ka chuan tin kan or chho te ka du na hmuna ka da thei bo ta hin ka da chuan hei kan click nga ti khan office chu kan hong le me ka tu na hian kan ko te check to lo ta hen blank document kan hong le photanga tijon he kan document hi kan mong hian alen zong hi 140% kan zoom a tichuan ta hian document a hian thu le hla te po ni ang ai lo ngai tai la thu le hla tu han chu photanga emo hi thu le hla hi tiang hi adu chuan chu chop te control a kan select pe ka control z kan ti chuan hian justify ania tichuan adang ka chu del du chuan ren ka tianga tikhan tichuan ta hian paragraph ka du zat kha indina som telo ni ta se random na ka ta se som pa hi te ti la ko tikhan thu kha ka nga don ti na ta tikhan thu ka lo nei ta treu ni thu ka nei ta trewa he thu ka nei te hi he document pa nga ya lo ngai tai la a page number te ka da lu du chuan tikhan page number chu in ra ta tang he da lu the ya he la hian he kan mong hen page number ama page number ka page chung lama nge kan da du wa chung lama ni chuan he kan ko ngai template sa ma heng te kan mang the ya du chuan he da office.com atang point han internet kan connection te tang point kan mang the ya du chuan page among lama noi lama tiang vela hian lang tun kan da thei bawk ani chuan kan da do na page number kan da don chuan tikhan page number page dana po hian kan hmong hen a margin bela te po da the current position to na position ti hi ni le to bo ateng hen da the mar chu bottom of the page ka danga page top lama hi mi ka thanga chuan page top lama zel hian tian tuna kan hmo hi footer le header and footer aron activate nga la khatia kan da lu khan chuan heng te po ana page number helai thu in ziak te po ti khan du chuan heng italic te bold te ti kan da thei boka chuan page number nge po hi theng kan bol theya color te po kan thak the ti hian rong chi han te po ti khan man the ni chuan highlight kan click le te double click hian header and footer hi kan lu the me hi footer ania chung lam hi header chuni me ya header han du chuan ti khan nge ni thu poi mo entena first document te ti nei ta la teng kha kan da te header le footer kan thil da hi phek ti na lang tu ani chu tiang deuh chuan page number te poi phek ti na langa khatia nga kan mo hen hei po hei first document hi phek ti na lang te tikhan watermarking kan da lu don ni chuan kan zir lai ber watermarking kha kan da lu don ani chuan te view on the design a hian design hoya hian watermark chu kan nei ta chuan watermark kan mo heng hi tu chuan hi template angania hi man ngap the te ti ga man mai the ang turan da sa ni ente heng te po sample ko ti ko da du ta hi ka ti nga te khan hei kan huang hian a watermark ka zoom te de le ga ti khan hian a watermark kan mu te he te hian ja ki ami kha horop kan thla du ni chuan ka custom watermark an ti chun ta hian sample te hi ti man test tin mo da the du chuan kami kan watermark kha horop ten po hi te tang hian kan thlang thei bok ani ti khan chuan apply kan tianga ti khan nei apply nga la test hi kan mo hian hei test ti inject nga la chuan watermark heng du chuan thalak te po da the thalak kan da du chuan he la picture hi kan select nga
wash out ti hin select sha ti lai hen a picture nan dan kha fia dan kha lai tang adjust ve thei bok ani ti lai tang hen ti chon text watermark kha ma kan manania picture kan man don chon he kan click ma select picture kan tenga work offline chon internet ami ni lo ke ma ni computer ami kha ti khan kan mang thei bok an tin hi khalai khan om lo ni chon desktop 2016 OFB image yan logo te heng ti PNG nia thala ki chi sang sang te po da ve the ya chuan hei mang tai la ti khan hela heng kala apply lawa ti khan kan apply the ya kan mo khan kan logo kha om mei ta ni chuan logo kha 15% 50% ka man chuan ti khan 50% ja te ta chuan 100% ni chuan ali ana west out ti kan mang lo ni chuan fia don ti na ni kha chen hei jalen zong soi na ni te ber ani chu ti khan lo te ta chuan west out kan ti chuan fia lo ruai ang khan lang thei bok ani atiang khan watermarking chu kan da lu thi ani all sama ang khop mai chuan hei page color te po ma ti kan page color te po he ta tang hian thak thei bok ani hian chuan he page border om le page border tang kai chen tin box te lo mang tai la tan design sang sang om ve ta heng design ti heng ti kan mang du ni chon te helai ain apply sa chu ka tong point thi ni a ti khan he kan mo kan face khan border nei thei ni engam thil design nal deuh te po ta tang hian than te he art design chi sang sang te po ma heng ti man the ya na tak tak om ani tiang khan da the ni sam khop mai ti chuan next a hian table man dan le table om je le ni phung te kan soi le don ni tum ta jong khati jong khan phot te se